Ni tin isua nen nga thatu zong zong te in zawa in tuk thar chibai kan buk le vek cheu tukina kan zir hole tur chu Rinna Ziaktu shelo chung po a zuyani ti kan ngai thla hole donani Rinna in Abraham chu kawa a lai khan arau chun tur muna luturin kal chwa thu apom ta a tin akal na tur lampo shelovin akal chhuak ta a hebrai bung som pakhat chang riat a chang chuan irin na ti chak tur hian pathian hian khonge ti fia na a pechi nang che lalpa khoya nge ti ya izo a chang lo chi a i sha chuan khonge ti fia na a pe mek chi ani mai thei pathian chuan a shwai na chelama izui donem ti mu adua i shethiam lo chung po in idu lo chung po in engemo ikalna ishiat lo chungpo ni se pathian chuan bible khan khoya nge ti fia na hi Abraham chunga po khana manga hebrai bung som pakhat chang ria ta chuan Rinna in Abraham chu kawa a lai khan aro chun tur huna luturin kal chwa thu apom ta a tin akal na tur lampo shilovin akal chhuak ta a ti kan mu ani Abraham kha khopui ro pui tak ur khwa chenga chu chu tunlaya irakram khu ani pathian chuan Abraham chu namro pui taka ala dim don thu ashila ma se ur rama khan chu chu ti atum lem lo Palestina rama kalturina dua Abraham chuan alo zom ve mayani Abraham khan kal kha adu em adu kher lo mai thei achung te nen ran rual tam tak te nen ngel nget takinan khosa a mi ho sat tak chung kwa khan ni renga khang hun lai phei chuan khatianga pem chuak tur khan ti tak mewa buai angai nge yang tin Abraham kha kumsum sari panga upate meu zinkong hanzo thar le chu achak omlo khopang pathian chuan ikalna tur kashil don lo chi a engtia re nge ikalanga khonge i thlenanga eng ang nge ini don ti po kashil lawang che min ringot mayang che ti sela izui du kherangem Abraham chuan Rinna in pathian thu chu a oya in chwa sanin ram shanga akal san tat taya chu fia na chu hanin zotla ipal tlang zo ve angem le tuna khan khoya nge ti fia na I ve mek mai theya I nakal sana khoi lam pan tur nge she si lo pon I mai the I shiat reng tur tam tak na I in shal turin adu che po ani mai theya I in son nu tur ala shil lo mai the bok che pathian chuan imizia afia du china ikal na tur shelo ma la irin na ti chak turin thu I oi donem ti hi a shedu ani hebrai bung som pakhata chuan Abraham chanchin a soi zela Rinna in ramtiama khan mi ramacham ang mai na lo cham tarenga thutiam mun khat aro chun pui tur chu isakale jakopatenen chuan puan ina te an oma khwalung phum te nei mi pathian rel bol le siam chu anga kareng si a ti kan huani khoya po pathian in shwai chesela I ina changa hlat tak khovel khoi muna po ni se inun chu Rinna in ti khatla pathian in atiam che chu I ring mya theyang ti chuan I chatuan mun chu ama nen I clear dun thei do na lo ni ngai thatu zong zong te kan thungai thlak telal pan kan zatan malmin som sak chheuro se amen Yeah.